December nili sahnu samhi pakhat ania YMA Lunglawn Branch Executive Committee ten Thlanmual Samfai Hnatlanga kan nei ani member te kan thawkchhuak kawng lutuk lo na in thawkchhuak ten thitop kan chua hei ma po kan son view mai tu na hian dar som pahnih a retrep to a kan committee member mai che te ni cho chori po a thun hiam thei neu to lo ni ni po thun hiam har khat khap mai với này hiện in đầu cán á thú tắc tắc rel tu te kal kimina chuanin e kan zawh hun to ania tun hi amero chu rel tu tam zawh te amun kan thlen lo wangin kan na po so tok lo ani kan finance secretary puram ruatania với đây mấy chia lại mấy pa na hi sang chuang lo va kan Hnatlanga hian in me pa in mun kan phia ta me chin huan kan sam bor bor te po hi amoi lo mi lo ni wen ha ta chuan in kim mai kha kan thawk ho vek ani awai me takin so kan treasure po ka tam over ta te lo tia ai so chiar kan siam do da ai le in lam pang ki kan no ti de pu de kan video hi documentation committee ten thu login Facebook lama ta pon da lenga he kan chairman ania em mo sei du te le jan sei dok sela hey win na Thlanmual No.1 Samfai branch committee member 10 a fai nuam to kop maya Christmas zone te lo ni nen upathen kha te chuan Thlanmual han tihfai ang chi te han pa taka tihfai te hi an du lo thina then kha chuan han soi te pon oma amai ro chu atu patang ta na poimo ni kan hria wai me chu kan han ti ni a vil ruwa chunin Thlan mual No.1 phei chu thana khat deuh thup to maya mani chung ka thau thlan ni chu han tihfai lang chunin he tia san pa Hnatlanga ko po hi ngai lo tura kan han ngai dewa amai ro chu ating hi kan din mun ni ta ka wangin ti hian Hnatlanga kan an ko wa kan han tihfai ve ni e lo ome kha kan documentation chairman seng khan Thlanmual No.1 mun hi thlan vek hi to maya chhungte lo thil tu ta po kan ni vek hlom mai thea ma ni chhungte thlan hi tihfai thini la kumtin hian oi ni voi thumte polanga han tihfai sangai lo tur hen fai vek thei tur hi ni a thil tu ta po khan kan chhungte thlan ngai poimo zel tengwa tihfai te han enkol konga mangai takin kan thla liama an thlan tihfai chungcha ta po mangai nei lan tir zel angu ti kha kanin cha ani e
kan a financial tree le kan treasure ta hian ei in min buat sai sak me ka ni hian eng tengen siam te kha min han phil ta sela tu jok ngai o pura mang ye puja wa ani hian a tu hian in le enge chun thing pui me kan mang do na eng nge min lui tum te kha khoi min han phil sela YMA Branch Executive Hnatlanga kan kawa hianin kan bay si chu kan phathi lo meeting chu ki ama lo chu ei lei ne ro chu tam tak chu lo in bay si kan ni wangin ai song bol liam tiu maya ar po liam to tak kan tala hian kan han chu sai so chia se pon han tianga ti dan ze win lui hai jok te ko kan buat seng kan tia ama lo chu tu lai ko velah na chhungte lo na sadewa chhuakin kan lo tam ta lo maya kan bay sei le kan tumang finance nena ei lei chong bo kan tum den tiu po kan ti thei ta lo ni do ni lang lat mai hei ani chu han ho ra te kha i han en ila vel kan o ti mel khop le ko ba khor te sa te ati khari ni kin mai pu chok pon ni ati ko na sawa a hin lua bu thak mai tu khari o mani ni kan treasure sayang de khani voin hi kan shwe tu then khat te har satna poi mo dang ai zon de fil te avai na ron lang thei lawa kan in khathi an lu tu bari amo chu he hun hi rei ta ka tang lo ti lok to nia voin ni hi lai local khom te po hian ai zon na tam tak te kal sana sum lu lawa che chok kan li ti kha kai riat pui ve sim sim te po a tho me